Wow! Chibei leh vek ula hei. A va den ve kan awmna lai hi. Vawiin chu biking lo lampang a la su dulh dulh zui leh nghal a. Eh den lutuk. Hei. A den teh mai ni aw. Vawiinah hianin kan hna tlang dawn a maw chu chu kan rawn ti lang zuai. Ih kan vengah tui tla an awm ta a chu chu hna tlang. Hei bata te nen rider tho te nen kan han chhuak ve a ni hi aw. Chuan hei kan kan awmna lai tang hianin en ila e lei hi a su nasa lutuk a maw kal ngai loh chuan a hlawm ve tep a nih hi umm khu tlai atang khuanin tlai hian an kal a nimin khanin sunday a nia tlai atang khuanin an tla thla ta a nih chu maw hei mi chenna lai vel kha in hre mai ang a tilai hi ih engkai nge an tih kha ka hre leh tawh lo. A kai hming kha tlai kha a ni ta a, hei Sairang mi leh tilai lui kal thin chuan in hre mai a, hei tlai hi lei kha a ni ta. Tah hianin nimin khan kan veng tleirawl pahnih kum sawmpanga mi leh kum 26 mi kha an tla thla ta a, an cheng kha maw hu tak hun a len thla ta a, kha kha tun thleng hian kan la hmu lo a, hei vawiin hi Monday a nia August ni 14. A nia, chu chu kan hnatlang ve nih hi yma kan nih angin kan tih mak maw a nia, chu chu kan rawn ti ve hrim hrim a nih hi. Ih hnatlanna kan chhuahna leh thil thleng zen zen lo a nia, an lei nat awm em mai a, ih anmahni pual video, anmahni puala kan feh chhuahna hi dah ve hrim hrim atangin ka hria hei, kan han dah a ni. Thlang lamah khaw kan chhuk ang a hei, tunah chuanin an tlakna hmun hi kan rawn ka thleng chho ve thin hrim hrim duh a. Umm hei so midang pawh thlang lamah pawh inghah khawmna RV in siam a tah chuan chhuk thla vek a keiin chu tilai thleng chho ve hrim hrim ang kan ti a hei ta hi a lei hlui a nih hi tui chu lian hle mai hlawm lutuk tui cheng thiam em em lo tan phei chuan maw. Tui an cheng thiam em em lo a, lehngha la nimin a tla te kha an sawi dan hmang chuan maw a inti tih te han chil tiang ang a han zawng thla tlat nge mawn nih le teh u leinat awm tak zet. Va kal phei ro a tawp thleng chu a su dulh dulh mai a, sang bawk sia den riau mai a hlawhawm lutuk a laiah ka awm a hei tunah hian su dulh dulh mai a. Tiang kan lo en dawn a ni aw tui tla kan zawng dawn tih hi vawiin chu kan han hna tlang chhuak ve nge. Hemi te pahnih hi nia hei kum 16 leh kum 26 mi nia kan veng ami te nia hei an lei nat awm khawp mai i lang thal tawk a nimin sunday khan lui an kal a hei. An tla ta hlauh mai a, an khawngaih thlak awm khawp mai vawiinah hei kan la zawng a, kan la inhmu lo chu ni ta a, lei nat awm khawp mai. Central yma ho in nimin lamah pawh hei an zawng tawh a, umm lo kai dawn e, kan la hmu thei lo hei, he lamah hianin. Engine an vuah dawn bawk a hei. Tih vak theih pawh a ni lo hei tin kan lo nghak deuh tawp mai hnatlang a chhuah hrim hrim kha mizo tlawmngaihna a nih avangin kan ngai pawimawh a thi chhungte pawh kan tawrhpui khawp mai ti tawh mai ang hei nimin a tla sunday a tla khan an ta a august ahh ni 13 tian mi thiam bik te kan ngai chang deuh tawp mai a ni. Bottle chu a lo pe en awm hman hrang a mawi lo thei khawp mai. A chak ve a chak hle mai a. Aw han han hmu teuh. Aw an tlan chak an tum lutuk a an ti sual ni hi maw den hei kan awm lai lai hi lei lengpui lei kha ni mai khi lai khi lei khan ta tang a lo chang tawp mai hei. Umm hei pawh hi kal leh dawn hei tlai pawh hi engine pakhat a awm bawk a. Kal ve la pathang. Umm a lian khawp mai lawng pakhat ah pathum chiah chuan tui chim chin khi sang khawp mai khi khi tlai khi nia hei hetlai vel hi maw mihring pil zan zan feet 20 chuang chu phai tawh a mahse la lian beh beh tak a ni hei. Hei pawh a ni ngap chhuak leh ta tih theih hi awm lo ve khawp mai hei ah. Tui chu ti phone nasa hle mai. Umm a khoh lo pawh ni maithei ni. China ka thlen thlak tirh khanin leiah hian ka dak a khi mi pawh an rawn dak hi maw. Tilai hianin ehh ka sandas ka saih ka la thlauh daih hi ka van ui tak tuiah chuan tla daih a hit lo tak tak a ni. Ka chan ringawt a lo awm lai a sandas kha. Tih theih a awm hrih lo a lei lamah hian han chho ang e pawi chu pawi hle mai hei kan veng in chhiat kan tawk a khilaiah hian mawi te pawh an thu a hei tui chim chin hi hma chuan hei balu hetiang te hi tui rawn chim vek a ni ta bawn lut duh aw lung te pawh hi lang vek a nia hma chuan hian thunna khi maw. Zan khat thil thu a ruah su lo chuanin a tla dawk an ti hei hi a lang a nia lak thlak leh chu buai thlak ngawt ang hei hei khi lah hian thlung daih a nia hma chuan tui kha a phai tawh ta i lawng hi tan a inchhawp. Khan chho hring a ti hian. Pu Vana pawh a awm a ni kho khu. Hetlai hianin changkhan an siam a khu. Special report ah a report mek a ni khu. Tlai chu nuam deuh zawk a ni hma ai chuan umm tia lo en teuh tawp hi ni mai umm tlai hi RV nia hei. Kan veng te leh sai vang mi tlawm ngai te kan thahnem khawp mai. Tah hian eee duat a chu Dai leh chhang thawp ei ang hei refreshment kan ei lawk mai aw hei lei ah khan kan awm a lei atang hianin kan chho ta refreshment te kha kan ei a khu Khuta khu an rawn in len thlak tir a tui thiam ho maw an rawn thleng thla tawh a a hma kan awmna kha khawtlai kai khan ta khu vawiin kan thil tawn chu zia lo khawp mai tih theih kan nei bawk si lawi amaherawh chu mizo kan nih angin hetiang hi tlawm hnatlan uaime hnatlang kha kan feh chhuah kha ngai ta a ha ha. Ka rawn ti lang ve duh hrim hrim a ni hu. Bladder te life jacket ten an rawn inlen thla a. Kan zoom leh deuh chhin anga. Hma khan hu tlai lawng awmna khawn kan awm reng khan ta kan chho ta. Kha khan ni mai vawiin chuanin an beisei lutuk lo a. Naktuk lamah chuanin a rawn lang chhuak tawng a te an tia a mithiam deuh te khan maw. A hla khawp mai lei atang chuan kha kha a ni deuh mai vawiin a kan thil tih theih chu hei ti hian.